Hmelthatna te, hausakna te leh rilru thatna te hian thinlung ruak hi hnawh khat zovin hlimna tluantling hi mihringah pe thei ni sela, Ramthanpuia chu mi piang vannei ber zinga mi a ni ngei ang. A pi leh pu sumdawng hausa hmasa te chuan a pa hnenah sum leh pai, zahawmna leh rilru thatna an hnuchhiah a, chungte chu a pa Pu Dawnga chuan a ro chunga a fate chhawm nun zel turin chhungkaw kaihhruai nan a hmang mek a ni. Ngui ang reng taka a office dawhkana a thut lai chuan Irene-i chu a lo lut a, Tunlai i hmel a dik lo, ngaihtuah i nei a ang riau mai a rawn ti nghal a. Mi biaka a tih dan pangaiin a biaka chu a han nui a, Ngaihtuah te chu ka nei ve bawk ang chu a ti a. Irene-i chuan, Kan inneih hun tur vel i ngaihtuah em? a ti a. A ni thei vek ang chu, Puia chuan a ti ringawt a. Ti tak hmel pu deuh hian Irene-i chuan, Palai chu rawn tir thuai teh khai, a ti a. Chutiang thu chu sawi fo teh suh. Neih tlak leh neih awm pawh ka nih loh hi. Chuti maia inneih sawi thei pawh ka la ni lo, ka tih fo kha, ning ru tak chung hian a ti a. Irene-i chu a sen tan tan a. Enge sawi thei i nih loh, min hmangaih a, kei pawhin i mi hmangaihna chu ka chhang let a, ka hnial ngai bik lo che a, a tawp na chu inneih a nih lohna ka hre lo, ti tak deuh hian a la ti ta fo a, a tawngkam phenah chuan a hma tlangval hmel tha tak chu a duh hle a, neih ngei a tum ni bawkin a lang a, chu tak chu Irene-i zia a ngaih theih loh chu a ni, a hmel a tha a, an hausa bawk a, chu chuan midangte. tih tlawmtir duhna leh a duh apiang nei thei tura inngaihna a hruai lut a, khua hi a hmu lo a ni ber e. Thingtlang a i awm duh dawn em ni? Puia chuan a rilru hriat tum pah hian a ti a. Thingtlang ti fo teh suh, Aizawl pawh tih tawhna ka lai a, a ti a. Irene-i chuan kum hnih vel fashion designing zira Delhi-a awm ve kha a chhuangin a la chapo pui reng a ni tih a hria a. Ka sawi mai a ni lova, ka la awm ngei dawn a ni, Puia chuan a thutthleng nghen nat chauh pah hian a ti a. Chuti chu kan inthen dawn tihna a nih chu, Irene-i chuan a ti a. Awm hran avanga inthen kher tur tihna a ni hleinem. Irene-i chuan a ban chu a vai a, Kei chu khawhar hi ka ngai thei lova, ralkhat inngaihzawn tih te chu ka ngaihthiam zawng a ni lo, a ti a. Puia chuan in hmangaih tak tak te tan chuan kum sawm te a kum tam tak pawh an in nghak thei a, chu chu kei chu ka thei ve lovang, in nghah tih te chu hmanlai leh thawnthu tha satliah ang chauh a ni, a tak takah a awm thei ngai lo, a ti a. Chuti chu kan inthen ta tihna a nih chu, dam takin tawh mai le, Puia chuan a ti ta a. A dawhkan chunga a ziah bak leh pawimawh dang chu chhunzawm tumin a han thu tha a. Irene-i chuan chutianga a tawng khum pawh chu pawisa lo tih hriat tak hian ka rawn biakna chhan che chu chutiang thulawmawm lam hriat ka chak vang chu a ni lova, zanina concert en tura rawn sawm che ka tum a ni, a ti a. Concert en hi ka a ti leh ta. I chak zawng apiang tih tum la, engmah hi tih tur leh phurpui i nei lovang, tih pahin ticket pakhat chu a han theh thlak a. Kha i ticket uikawm pa a ti zui a, a inher zui nghal a, Ngawi lawk teh aw Irene, enge ni? Irene-i chuan a ti a, a hnial leh hnar theihna hmanrua tur chu a han dap nghal rawk rawk a, Ka pa in car a hmang daih a, kei a kal a tul dawn a, chu chu Irene-i peih loh zawng tak a ni, i bike in kan kal anga ni mai alawm, a chhia ka siam tir mek a, a hman theih loh a chhe tak tak chu. A lawm rilru ta hial zawk a, lawm loh hmel tak hian Irene chu a han meng rang a, chutah hlim awm tak mai hian ke a kal chu a tul a nih chu a hla lo bawk a, a nuam zawk daih ang, no taka Puia en pah chuan a ti a, a chhuah san zui ta nghal a. Puia chuan a lu chu a han thing mat mat a, amah nena kan hun hman hnuhnun ber a nih dawn avangin ni mai mai teh se, a ti a. A rilru peng pakhatah chuan Zohriatpui a lo lang zawk a, an ina pawisa puka a rawn kal zak hmel leh zam hmel inthlahrung taka a awm dan kha a ngaihtuah leh a, a hma lo buai thinnaah chuan a tawp leh a, hmeichhe derdep leh rilru dawi hmel tak si, ka pa ten rilru lian leh khauh tak a ni tia an sawi fo mai hi a inhmeh loh deuh mange a ti rilru leh a. Hall chhung hmalam thutna awmah chuan an thu a, Irene-i chuan tum danga a tih danin a tir lamah chuan amah zah der leh ngai pawimawh awm tak hian a han awm phawt a, a rei telh telh a, a inthlah dah telh telh a. Ama rilru tur dawn lo lek a, dawhsan hnaih a va lam pawh a inthlahrung lo telh telh bawk a, mi tu pawh zai se, eng hla pawh sa se, an hma lam uar leh uchuak tak tak te rual chuan a su ve nghawng nghawng thei zel mai a. Zai zawha a thutna lama a rawn pan apiang chuan a nuam lutuk, a hla kha mawi ka ti lutuk hi a rawn ti thei deuh zel bawk a. Hall chhung uap leh mipui sa hawk nasa tak karah chuan Puia chu a thu ngawi kar a, a ning hle mai. Engvanga a tuipui ngai loh concert te en ve ta fo nge a ni tih te a ngaihtuah kai a. A kalpui nu leh a bialnu Irene-i vang chauh chu a ni tih hre mah se, amah zawk pawh chuan Irene-i tawngkam nalah a tih ngaihna pawh hre lovin a tawlh thlu leh thin lek niin a inhria a. Concert leh Irene-i chu a ning kawp ni ta berin a inhria a, pawn a chhuah daih tak hi a nap a. Amah nena kan hun hman tawpna ber tur a ni tawh alawm ti rilru chungin han thut tling tlak ve hram hram chu a tum a. Nimahsela, a ninna leh a awm lohna tura awma a inngaihna chuan hall pawn lama boruak thiang va dawn a chakna chu a ti zual telh telh a. Irene-i lam zo lo phei lai chuan a ding a, Enteh Irene, pawnah ka lo nghak ang che, a ti ta nge nge a. I lo lut leh ang em? Ngaithiam lo hmel tak hian Irene-i chuan a ti a. A lam hah chu a thaw hlawp hlawp a. Lut lovang, pawnah ka lo, mi an tam si, kan inbo ang lo lut leh mai rawh. A nih ban dawnah ka lo lut leh dawn nia, a ti a, hall chu a chhuahsan ta a. Pawn a han thlen chuan a awm nuam lo te chu reh deuh huai huai hian a hria a. Hall chhung chang lo mi engemaw zat chu hall kawt leh a bul velah chuan an lo awm a. Van lam chu a han en a, chhum pan te te hian arsi leh thla eng no tur tak mai te chu a rawn hliah leh zauh zauh thin a. A lan danah chuan thla leh arsi zawk chu kal vut vut a. Chhum phena thlawk thuak thuak hian an lang a, mi awm lohna lai deuh chu a pan a, thir pal ban ngheng chuan a han ding vang vang a, mei a lo nghei ta mai chu inchhir thlak ang reng hle in a hria a, ni lo se tun ang hunah hian a han tan ang a, a khu chu a chuap thlengin a han hip lut vang vang ang a, chutah a han thaw chhuak leh ham ham ang a, a nuam viau ang. Meizuk chakna chu nei leh mai dawna a inhriat avangin Thingtlang lama a awm hun tur chu a ngaihtuah ta zawk a, tun hnai maiah chuan a awm a ring lo. A pa te pawl MIF LES chuan sum an duh zat an nei lo tih a hria a, sum chu tlachham chiah lo pawh ni se a kim changa thil tih dan tur leh tih tur tak an la hrilh chian loh avangin an la tir chhuak mai dawn lovah a ngai a ni. Irene-i hnena thingtlanga awm tur anga a insawi kha a tih luih ve bawk a ni a, a ning ve tawh reng reng a, ngaihzawn nuam bialpa te tana pawisa leh engmah ui nei lem lo ni mah se nupui tur anga a han ngaihtuah thin hian a huphurh thin a, chuvangin inthenna hmanrua atana hman kha remchang dawn riauin a hria a ni. Amaherawh chu Irene-i zawk khan inthen kha pawi a tih lo hmel hle mai a. A duh viau a, pasal atana neih ngei pawh a tum ruh hle khan a hre si a. A then phal tak tak a ring lo nge inthenna remchang a lo dap ru ve tho. Kei lo bial padang pawh lo nei ru ni se thil awm tak a mize en hi chuan a ni tlat. A, eng pawh chu ni se kan inngaihzawn tawh loh chuan a tha a ni mai, a ti a. Zohriatpui chu a han ngaihtuah kai leh a, Kha nula kha chu mak a ti a ni. A nu hnen atanga sum tam tak chhawm a, hausakna tinreng hnuaia hawi chapo ve valh valh thei tur a ni a. Duh se Mizoramah hi chuan sum leh pai hmangin a vawk lal len hap hap thei ngei dawn si a. Chu chu a hrethiam pha lo nge rilru lama dik lohna a nei zawk aw. Nu ten, chhung ten hnam dang pasala an neih duh loh thil mai mai te chu tunlaiah chuan engah mah kan ngai tawh lo. Arab ni se, African hang beh tak pawh ni se, Hindu kulmuk pawh ni se, pawisa an neih phawt a, thil an tih theih phawt chuan sap pasal nei te van nei kan tih ang tho hian an awhawmin kan hmu tawh alawm. Mipa aiin hmeichhe lam hian an ngai ropui a, hnam phatsan tih vel te zawng an ngai ho lutuk. Chung thil te chu a ngaihtuah kual lai chuan hall atang chuan mi an rawn chhuak tan ta mai a. E khai, Irene hnena lut tura ka insawi ka lo theihnghilh hmin der chu le, tiin hall chhuahna kawngkhar pui lamah chuan a tlan phei a. Mi chu an rawn chhuah tup tup avangin luh rual a ni lo va, kawngkhar bulah chuan a lo nghak ta a. Mi lo chhuak te chu a lo en zel a. A dak fan fan a, rei tawk tak mai tlar hmasa lama a thutpui nia a hriat te ho lo chhuah thleng chuan Irene-i hmel reng reng a la rawn lang ta lo fo va. Hmeichhe pakhat Irene-in hall chhunga a biak ni ngeia a hriat a lo chhuah chuan a lo dawm ding chawt a, Irene-i kha a lo chhuak tawh em? a ti a. Hmeichhia chuan a lo chhuah daih tawh kha a lo ti a. Engtikah ban hma khan hmanhmawh deuh hian Irene-i te in kawng lamah chuan a kal nghal a. A pa ten mi an hrethiam dawn hauh lo mai a ti rilru a. Irene-i te in a thleng hnai tawh hle tihah chuan thil eng emaw ri deuh rak hi a han hria a, a han hawi chhuak a, chu thil rawn rikna lai chu a piah kawng chhak thim lai ko pang bul mai chu niin a hria a, chulai hmunah chuan motor pakhat hi a ding nghe nghe a, a han hawi kual a, kawng dung leh kawngpuiah chuan mi tumah hmel hmuh tur an awm tawh lo va, chu thil ri chu ngai pawimawh zui lo va han kal zui leh mai hi a tum a. Irene-i aw hian, Puia, mang ang rawl ang reng tak hian a rawn ti ta a. Irene-i aw rawn chhuahna lai chu motor dinna thim lai chu a ni a. Irene, ka rawn zawng che asin, khatah eng ei tia han han pan hnaih nghal pah hian a ti a. Motor bul tak a thlen a, khawnge a ti chiah chu eng emaw ri deuh bur hi a hre zui nghal a. Trek-in a deng ta nia inngaihna a han nei zawk a, a tukhum chu a hit chuai chuai a. A na nghal ngawih ngawih a, a vuan a, a pai chawn chawn a. Mipa nui ri a hre viai viai a, a tukhum a vawnna chu thil lum deuh hian a rawn bual nghal pup pup a. Thisen mang ang taka a tih lai chuan a kaihza chu a zo ta lo va, a thingthi ta hnawk a. A kut chhanah chuan a rawn ri leh thuai a, leiah chuan a saisir zawngin a tlu ta a. A nakah te, a dulah te chuan a ri zui zawt zawt a. A rilru chu tih harh hram hram a tum na a, a taksa na lutuk leh na thar rawn awm belh zel avang chuan a tawrh zawh loh dinhmun thleng dawnin a hre ta hial a. Amah tumtute hnena ti tawh lul lo tura a ngenna kut phar chhuah chu a ri leh pawp a, a na zui em em mai si a, a tuar zo ta ngang lo va, engmah hre lovin a awm zui ta a ni. Van lamah chuan chhum chu a let but but a, khawpui a ri dur dur a, ruah mal hraw tak tak hi a rawn tla ta phuar phuar a. Reilo teah ruah chu a rawn sur ta tluk tluk mai a. Tuihawkin a hmai a rawn bual hlup hlup lai chuan a han meng diar diar a, tuihawk chu a ka leh a hnar chhungah te chuan a rawn lut a, phit chhuah tumin a han thaw kawk kawk a, a tanna lamah chuan a taksa hliam te chu a na zawk zawk a. Mei sa taka kan ang mai hi a ni. Thei leh thei lovin a kutna lam chuan inben kan hi a tum a, a taksa peng tin te chu zeng ta vek leh chetpui zawh rual loh hian a zawi tlat a, a kut pakhat mai chuan a taksa pum chu a tawlhsawn pui thei hlek lo. Chau takin a awp leh hnawk thin a, tuihawk bal tak chuan a rawn bawh leh huk thin. A mang ang thaw hlei thei lo chu tihkian dan tur ngaihtuahin a ban chu a vai kual a. A lu zawn maiah chuan lungtum emaw hi a vai fuh ta hlauh a, chumi chungah chuan a lu chu dah kan tumin a han innem kang leh a, tawlh chhoh a tum a, a thei lo. Vawi tam tak a beih hnu chuan a mutna atanga fit chan ve lek a hla awm lungtum chungah chuan a lu chu a han dah kang thei ta hram a, a tukhum lam chu a nat em avangin a han saisir a, a thaw leh kawk kawk a, a hmai leh ka tuihawk chuan a rawn bual phak tak loh avangin a ka leh a hnar hmang chuan a thaw a, a thi dang leh ta a ni. Zohriatpui chuan Pu Dawnga fapa Ramthanpuia misual tute emaw kut tuara thi lek lek a chhar a nih thu te chu a lo ral hriat ve a, a kut ruh a tliak a, a awm ruh pahnih a tliak bawk a, a tukhumah leh a taksa hmun dangah hliam thuk tak a tuar bawk tih thu te pawh nitin chanchinbu ah a inziak chuai chuai a. Tute tih nge hriat a nih loh thu te a inziak bawk a, a khawngaih phak loh ni mah se an unau duhsak tu awm chhun an nih avangin a tuarpui a, pawi khawihtute chu hriat chhuah niin Puia pawh chu tha ve leh vat se a lo ti ve em em a ni. Pu Dawnga te chhungkaw vanduaina chu vei bawk mah se chu aia a rilru ti hrehawm zawktu thil dang a nei a, chu chu Lianzuala nungchang a sual zawng hlir a, a lo inthlak chho ta deuh deuh chu a ni. Retheih nen a tan mang an thlak a ni. Tu thiam loh nge tiin a inzawt thin a, a inthiam thei lo. A nu nena an indonaah hian thiam lo zawk niin inhre lo mah se, indona in a tihchhiat thil te chu a han thlir a, Lianzuala nungchang a pi rilru. A man a va to em? A lung chu a awi thei lo. Tunah chuan a nu chuan a sawi lawk ang ngei khan a boral san tawh a. A nu thihna chuan an nufa inbeihna chu awmze nei lovah a chhuah ta a ni. Ni lo, mitthi te chuan minungte nun chu khawih buai phak tawh lo mah se, minungte chuan mitthi te khawih chhiat tawh hnu chu an siam tha leh thei ang. A ni, a thei tur a ni. Thihna, nia thihna, a pa thihna te, Anilali thihna te khan a nun chu a khawih a. A hmangaih te thihna chuan tun huna an unau nun hi a rawn siam chhuak ta a ni. A pa leh a ni chuan hmangaihna awmzia hria in he khawvel hi an chhuahsan a. A nu chuan a dam chhung zawng khan hmangaihna hlut zia hi a hre ve lo. Mitin hian kan dam laia kan hlut ber kan thihpui thin ang hian a nun tidanglam dawrhtu a nu leh pa te chuan anmahni thih dan tur te nen he khawvel hi an chhuahsan ta a ni. Kawngkhar chu a rawn inhawng a, a pi chu chauh hmel tak hian a lo lut a. Heng kum rei lo te chhung hian natna sul hnu chuan a pi hmai vel te chu a rin khuar riak riak a, pi tar a ni ta. Pi Chhawni chuan, Mate, i hna la mi tluang em? a ti a. Zovi chuan thutthlengah chuan a thut tir a, Tluang e ka pi. A pi chuan a in luah chhung vel leh a bungraw neih te chu a han thlek sak a, chutah Bawia chungchang tur vel rawn sawipui che ka duh a, ka lo kal a ni, a ti a, Enga chungchang maw ka pi? Thani thu rochhiah mawle, a thih hma khan thu rochhiah a siam a, India ram an rawn chuan chhuah dawn khan min rawn telephone a, Chutah chuan Boyan a neih roh sum zawng zawng, za a sawmkua a chan tur thu leh za a sawm ka chan pual a nih ve tur thu min hrilh a. A chhan chiah chu ka hre lo na a, thih thut kha a inring tlat a ni awm e. A sawi ang ngei ngei khan a pi hnuk ulh deuh chu Zoe chuan a lo en ran a, Eng pawh chu ni se i nu chu a boral ta si a, a pawi teh zawng a nih hi. Zoe chuan, Ka nu thu roh chhiah ziahna chu a lo thleng tawh em? a ti a, Thleng tawh e. Hei hi a nia, a pi chuan a ti a. Zovi chuan a han ban a, a la a, a han chhiar a, a pi hnenah chuan a pe kir leh a. A hma daih khan ka nu hian thu rochhiah hi a lo ziak a ni maw? a ti a. Nia, a mak ngawt mai. Thih hi a lo inring ru reng emaw ni ka ti hial asin. Engpawh ni se mate i chanpual chu a lang ve chiah lo na a, Boyan a sem then ve phal chiah lo che pawhin ka chan tur hi Ka pe mai ang che a. Ni lo, kei te chu Mate tar ka nih tawh hi. Hei hi a copy siam la, nang pawhin kawl ve ang che, a ti a. A ngai lo ka pi, kei chuan hna chhe te ka nei tih ka nu chuan a hria a, mi ngaihtuah ngaiah a dah lo aniang, a ti tha ve mai a. A rilrua awm zawk chu an hre ve ve tho va. Pi Chhawni chu a ding a, Ka hnena cheng tur chuan ka sawm tawh lovang che u. Lallawmi hian lehkha zir pa ka hnena awm a lo thlahlel ve tum hrang a, tunah chuan tumah ngaihtuahawmin kan awm tak loh hi, a ti a. A pi chuan a nu thihna chu a tuarin a ngai urh sun hle tih a hria a, a rilru ni lo, a thil tih ringawt ral thlir mai tan chuan a awm tho e, a ti rilru a. Lianzuala'n a nu thu rochhiah inziahna a han hmu zet chu a hmel a hmuhnawm ngei mai. Kar khat chhung vel phei chu awm ngaihna hi a hre lo a ni ber a, a hma a za em em thin leh a sual chung pawha tih lung nih loh a lo hreh thin a u hlei hlei chu a tawngkhum nasa a, a nu chu a fak thar em em mai a, a nu a fak rual chuan a u chu a khak pah deuh salh salh thin a, chumi tuk pawh chuan a pawisa hman dan tur ruahmanna vel a buaipui leh a, dawhkan chungah chaldawm meuhin a thu ve ngial a. Dawhkan chung leh a hnuai velah chuan a thil tih tum ziahna a duh leh tak loh te chu a let kawi niai nuai a, a hnawk kher mai. Zovi chuan, Bawia, chaw ei ka pe a nia, lo kal rawh, a ti a. Lianzuala chuan, Aw, a ti ve na a, chaw ei dawhkan lam rawn pan tum awm reng reng hian a awm lo va. Ka hna ka tlai ange, Bawia, thleng sil lova dah leh ngawt zel hi a tha lo ka ti viau a nia, a ti a. Lianzuala chuan dawhkan chu a thawhsan a, kut a han sil rawk rawk a. A u bula chaw ei dawhkan kil ve nghal pah chuan, Sa kan nei nange? a han ti nghal a. Zovi chuan a chhang lo. Sa hi ka ngaina asin ka u, a aia ring deuh zawk hian a ti a. Tun thla chu pawisa ka indaih lo riau alawm le, a pawi ngawt mai, Zovi chuan a ti tha ve mai a. I pawisa in lei rawh ka ti hleinem, Pawisa te chu ka ngah alawm, min dil mai ta che, a ti a. I rokhawm tur zawng zawng hi i kutah a awm fel vek tawh em ni? a ti a. A nau lawmnaah chuan a lawm lo pawh a ni lo va, ro chungchangin an inkar a siam tan ta zauh zauh chu a lawm lo a ni zawk a. Awm fel tluk a ni tawh mai, Pu Vuran engkim ka lo ti fel mai ang a ti a, bank ah sum fai ka duh a ka hman mai tur pawh a lo siam hrang tawh nghe nghe a ni. Buaina tur pakhat mah a awm tawh lo. Tuna ka buaina zawk chu nupui ka nei nghal duh ang nge duh lovang tih chiah hi a ni, a ti thar thar a, a nui a. Zovi chu a nui ve lo va, Nupui a, a ti a. Ni e, Irene-i, Minister fanu nen hian kan inngaizawng tih i la hre ve na nge? chhuang tak hian a ti a. Hre tho mai, Zovi chuan a ti ringawt a. Tha i ti ve meuh na nge? Ngaihtuah teh, Minister fanu, kei a kara min lo duh ve tu chu ka hnar thei lovang, ka ti beidawng thei lovang. Ka re theih lai zawng zawng pawha min lo hmangaih ve tu awm chhun asin, a ti a. Zovi chuan, Nang ngaiin a upa daih a ni lawm ni? a ti a. Tlem chuan upa e, mahse chung mai mai te chu ka ngai pawimawh lo. Hmana ka re theih lai pawh khan hman a ni lo bawia, nimin lawk ti rawh. Lianzuala chuan lawm loh hmel tak hian, Hman alawm, Kei chuan ka retheih hun lai kha hman ka ti a ni. Zoe chuan a na a nau tham lohna chu haiderin, Tun tut tutah chuan la nei mai lo la a tha ang. I sum hman dan tur te eng kawng nge i zawh pui ang tih te rel felin ti fel phawt la, muang marin. Lianzuala chuan nui deuh chung hian, Irene-in a thiam alawm, kan inneih ran chuan sum kan pei pung rang a ni mai. A, engmah ti lovin thu mai mai pawh ni ila, Ka nu ro ka khawm hi a tam tawk a, Pu Vura min hrilh dan phei chuan ka nu sum leh pai zawng zawng hi Mizoram a lo thlen kim hunah chuan kei aia hausa hi an awm dawn lo a ni awm e. Chuvangin Irene-i Minister fanu a nih vang pawh ni lovin engmah beisei let lova min hmangaihtu awm chhun a nih avangin ka hmangaih a, Ka nunna tlukin ka ngaihlu a, ka nei thuai dawn a ni, a ti ta a. Zovi chuan chhang zui lovin, Ni lo, Bawia, i nei dawn lo, i nun khaw loh leh zu i intanna chu Irene-i i kawp atang chiah hian a nih avangin ka dang dawn che. Hmangaihtu dik tak i hriat hma chuan eng thil pawh ka ti mai ang, a ti rilru mawlh mawlh a. Office ban veleh chuan taxi a la a, a hrilhtuin kawng a zawh tur a lo hrilh lawk ang chuan Taxi driver hnenah chuan a hrilh chhawng leh a, Assam type in thar ang reng tak kawtah chuan an ding ta a. Taxi atang chuan a chhuk a, kawngkhar pui awmna chu panin a han kik a, tlangval pakhat hian kawng a rawn hawng a, Zovi chuan nangmah hi em ni? Remliana a ti a, Aw ni e, lo lut rawh. A in luh ang vel leka phui sui lo inchhungah chuan a pen lut a. Remliana thutna kawhhmuhah chuan a thu a, Remliana pawh chu a thu ve a. Ramthanpuia na taka sawisak a nih chungchangah khan thu zawh fiah i ni a, Police te thu zawh i chhan dan vel pawh kha ka lo hria a, mahse dawt i sawi a ni tiraw? Zovi chuan a ti nghal tawp mai a. Remliana chu a awm a nawm loh hmel hle a, thinrim deuh hian, Dawt a, engvangin nge dawt ka sawi anga? a ti a. I dawt sawina chhan chu kei aiin nangman i hre zawk ang chu. I hriat ve miah loh thung chu Lianzuala, khami zana Irene-in a biak kha ka nau a ni, Zoe chuan a ti ta a. Hlauhthawn hmel tak hian Remliana chuan, Lianzuala chuan a hrilh che em ni? a ti a. Hrilh lo, ka hre mai a ni, a ti a. Engtin nge i hriat mai theih? Ramthanpuia rawn harh leh tawh khan Irene-i emaw tia motor bula lo autu a pan kha a la sawi thei a, Police ten Irene-i thu an zawh fiah ve khan chu lai vela a awm loh thu sawiin an concert en ban dawna inhloh kha a hawsan ta mai ni awmin a sawi a, thu hretuah nangni I bialnu nen in haw hma deuh khan hmangin chu chu dawt a ni hleinem, Maruati kha a pum a na a, ban hmain kan haw a, Irene-i thinrim ti ila Ramthanpuia'n a hawsan emaw tia rawn zawng khan kan haw tur kha min hmu a, Maruati te in chu Irene-i te in piah awm a awm avangin kan rualin a lo haw ve nghal a nih kha, chu bak thil dang a awm lo. Awm e. Lianzuala'n rui ang reng takin Irene-i a lo biak din vel thu kha police hnenah in sawi lo. Lianzuala hi ka nau i ti a ni lawm ni? Remliana chuan mak ti ang reng deuh hian a ti ta daih a. Ti e, Sawila chuan police ten Lianzuala hi an man nghal dawn tih i hria ang chu maw? Hre teh reng mai. Engvangin nge i nau manna tur thu te chu ka sawi duh anga? Ṭanchhan dap fuh inti hmel tak hi a pu a. Zovi chu a nui ta a, Ka ti fiam mai mai a nih kha, a ti a. Remliana chu a rawn meng phawk a, Eng mawi tih fiam? a ti a. Zovi chuan, Hlauthawng duh suh. Lianzuala i hmuh thu leh Irene nena an inbiak thu vel kha ka hre tak tak hleinem. Ka ring dik nge dik lo tih rawn fiah ka duh mai chauh a ni. Ti teh, kei chuan ka nau hi ka hmangaih a, a chhiatna tur leh a mualphona tur chu sawi chhuah ka duh dawn chuang lo bawk a, thil awmzia dik tak min hrilh ve teh, a ti a. Eng thil? Remliana chuan a la ti ta fo va. Zovi thin chuan a tuar ta lo va. Eng thil i tia law? Ka thil hriat te hi sawi chhuak ila chuan i hming a chhe hle ang, chanchinbuah an chhuah chuai chuai. Remliana chuan Irene-i pa Pu Lalrinthanga hian i nau leh Irene-i ten mi kut an thlak thu hi sawi lo turin min vo a, tunah hian tih theih engmah ka nei lo. Pawisa min pe a, hna pek min tiam bawk a, kei engmah thawk chhuak meuh lo tan chuan a hlu lutuk a ni, beidawng deuh hian a ti ta a. Zovi chu a tho a, Ka hrethiam e, kei pawhin ka sawi chhuak bik lovang, a ti a. A Remliana lawm hmel chu a nuih let sak a. a kal chhuak ta nghal a. Tlai khat chu Pi Chhawnin a tunu chu a hnena leng leng rang turin telephone in a va chah a. Zovi chuan, Ka pi, a pawimawh hle em ni? Ka buai ang reng khawp asin, tiin a chhang a. A pi chuan, Mate, telephone ringawt a sawi chi a ni lo va, i lo kal a tul a ni, a ti a. Zovi chuan, Ka pi, ka lo kal thuai ang, a ti ta a. Zanriah ei kham ve leh chuan Zovi chu a chhuak nghal a, a pi in a va thlen chuan a pi chuan a khum pindanah a luhpui nghal a. Zovi chuan ngaihthat loh hmel tak hian, Ka pi, eng thil nge ni ta? Thil pawi lam em ni? a ti ta chawt a. A pi chuan, Mate, thil pawi lam pawh a ni hran lo. Pawi lo lam pawh a ni chuang awm lo ve, a ti a. Zovi chuan a ngaihna a hre lo hle a. Pi Chhawni chuan, Mate, eng lo a nia. I nu khan roluah chungchanga thu rochhiah kha a rawn ziak tha leh a. I nau Lianzuala chan tura a ruat kha i chan turah a ruat a, ka chan tur chu a ngaiin a dah a, a han tih chuan Zovi chuan, Ka pi, a lawmawmna a, Lianzuala a va thin ur mai awm ve, hlauhthawn hmel tak hian a ti a. Pi Chhawni chuan, Chu tak chu alawm, thil pawi lam pawh a ni hran lo, pawi lo lam pawh a ni chuang awm lo ve ka tih ni. In unau mi ze hre reng chungin i nu khan a rilru a thlak ni ngei tur a ni a, lehkha ka hmuh ve leh pawhin ka hrilh mai ngam lo che a, eng pawh ni se i nau khawsakna turah hian mawh i phur ang tih ring ngamin i nu khan thuthlukna a thlak a ni ngei ang, biak tur lah a awm tawh si lo va, a ti a. Zoe chuan, Ka pi engtin nge kan tih tak ang? a ti a. Pi Chhawni chuan, Mate, heng thu rochhiah lehkha te hi fimkhur takin i kawl ang a, Thil awm dan zawng zawng hi Pu Dawnga hrilhin i hmuh tir vek ang a, i nau Lianzuala hrilh hun tur chu i hrethiam mai ang chu. Eng pawh ni se i nau hi a ri theih i phal ka ring lo. Ka thil hrilh che hi a lawmawm a, a hrehawm bawk a nih hi. Mate, i nu beisei hlawhtlin tir ang che, a ti a. Zovi chuan, Ka pi, ka nu beisei ang leh i mi fuihna hi tih puitlin ngei ka tum ang, a ti a. Lehkha te chu a la a, a haw leh ta a. Ni chu nitina a khualzinna kawng tawpna ropui ber kawlkilah chuan a la tang va va a. A zungin a chhun en chhum te chuan an lo dawnsawnna hmun theuhah mawi takin a tuk atana khek awm hauh lovin a ropuina chu an lo tarlan sak a. Chu a lan dan mawi tak te chu tu tana siam nge ni ang? Mihring te tan Siamtu Pathian chuan a ropuina hriat sen rual loh chu a thlir peih apiang ten amah an hriat phahna atan chung thil mak mihring te hmuh tir a phal a lo ni. Zoe chuan chung chu a ngaihtuah lo va, a ngaihtuahnaah chuan tlai ni tla tur eng lam a awm hek lo. Pu Dawnga hnena thil sawi tur chauh chu a ngaihtuah a. Zoe hnenah chuan Pu Dawnga chuan, I rilru chu i siam fel thei ta maw Mate? a ti a. Aw, siam fel ta. Min tih beidawn loh hram ka beisei. Zoe chuan Pu Dawnga chu a ngaina tih hriat tak hian a han nui a, I duh leh lo la beidawng tho mai la, ka thutlukna chu ka han hrilh ang che. Ka nu Roza a sawmkua khawm tur atang hian MIF LDS tanpui nan sum eng emaw zat ka theh chhuah ve thin dawn che a ni, a ti a. Pu Dawnga chu lawmin a zuang tho a, Ti teh mate, i inchibai teh ang, ka hlim em mai, a ti a. An ding dun a, an inchibai a. Pu Dawnga chuan Zovi chu a fanu te a kuah thin dan chiahin a han kuah bet thlawp a, an in en a, an innui a. Pu Dawnga chuan, Mate, i thutlukna hian Mizoram dik lohna lalna ram. Mi retheite hrehawmna ramah hian nasa takin awmzia min neihtir dawn a, mi rethei chhungkaw za tam tak i chhan chhuak dawn bawk tih i hria em? a ti a. Zovi chuan hria e, a ti a. Pu Dawnga chuan sum thawhtu ni mai lovin ka sawmna che ang khan MIFLDS member ah chuan lo tel ve ta che, a ti a. Zovi chuan lawm hmel takin aw le, a ti leh a. Inrinni a ni a, khum pindanah lehkhabu chhiarin a ni leng a, a lehkha chhiar laiah chuan a rilru a pe hlei thei meuh lo. Lianzuala te thian ho hlim thawm leh Lianzuala pawisa hman dan tur sawi hawt vel ri chuan a ti buai tlat a. Zanriah an unaua a nei kham hnu chuan Zovi chuan pindan lam bawk chu a pan leh a, a lehkhabu chhiar lai, lehkhabu chhuar sira a dah a ban lai chuan kawngkhar kik ri hi a han hria a. Thutna pindan lama awm Lianzuala'n lo lut rawh zangkhai taka a ti ri chu a hria a. A aw hriat ngai pawh ni lo hian Pi Zohriatpui te in a ni em? a rawn ti a. Zovi chuan Aw ni e, Lianzuala'n a tih ri chu a hre leh a. A lehkhabu chu dawhkanah chuan a dah a, a chhuak phei a. Police Inspector pakhat leh a lumum pahnih hi an lo ding reng a. Nula Zohriatpui mawi nih Inspector chuan a lo ti nghal a. Ni e, ka pu eng nge ni ta? A rilru hrehawmna chu thup tlat a tum a. Inspector chuan Ramthanpuia, Pu Laldawngliana fapa na taka sawisak a nih chungchangah thu zawh fiah turin Lianzuala hi Police Station-ah hruai lawk kan tum a. Lianzuala mak ti hmel chu en chungin Zovi chuan, Ka pu, ani hi a lo tel, a lo tel ve kher lo mai thei a. Nula, amaherawh chu a hming hmera hektu a neih takah chuan thute kan han zawt fiah ve ang a, dan angin a chung thute rel a lo tul ta a nih pawhin tel ve lo tak tak tan chuan hlauhthawn tur pakhat mah a awm chuang dawn lo va. Tunge min hektu chu Lianzuala chuan thinrim hmel tak hian a ti a, Bawia, Zovi chuan a lo khap thuai a, Khaile, tlangval chhuak ang u, han in man beh vel pawh a tul nang, tikhan kal ho ila a tha zawk e. Nula, hlauthawng reng reng suh, tlangval tan chuan riahna han sawn te hi a tha ve ngai a nia, ti rawh u. Nula, engmah a ni kher lovang, i rilru ti hrehawm hauh suh ka tih kha, Inspector chuan a ti zung zung a. Rilru hrehawm ngawih ngawih chungin Lianzuala'n luhlul leh ngeng taka Police ho a zui chhuak lai chu a en a, motor a an tlan liampui rual chuan pindanah a tlan lut a, a inha sawk sawk a. Darkar khat hnu lekah Pu Dunga te in a thleng hman a ni. Chawlhni chhun chuan lock up chhunga Lianzuala lo thu ngui deuh lap chu a va tlawh a. Zovi lo kal a hmuh chuan Lianzuala pawh chu hlim tak hian a rawn tho a. Zovi chuan, Bawia, hrehawm lo ti reng reng suh. Naktuk hian bail dilna ka theh lut anga i lo chhuak leh nghal mai ang, tiin a hnem a. Lianzuala chuan, Nia, engzat a tam pawh pek ngai mahse lo pe mai ang che, helai zawng ka awmna tur a ni lo, a ti a. A ngai tam lovang, ka han dil phawt anga, i lo chhuah hunah thubuai thubuai sawi huna i ukil tur te pawh ka ngaihtuah dawn nia, a ti a. Lianzuala chuan teh reng mai, Zel tang hman ka ni lovang, a lo ti ve a. Zovi rilru chu a buai hle mai, rokhawmtu tur zawk a nih thu Lianzuala hrilh a hun tawh hle chuan a hria a, mahse a huphur a ni. An intihthiam loh phah hle dawn a, an dam chhungin an unau chu an inrem loh phah ngei ang. Mahse, Irene-i nupuia a neih loh phahna tur a nih chuan a tha zawk fe. Bawia a tih lai chuan Zovi chuan Irene-i lo lut lai chu a hmu a, a tawp chawt a. A nau Lianzuala hmel chu a han en a, Irene-i lam chu a lo thlir ve a. Irene-in a rawn tlawh ve avanga a lawm hmel chu a makin a mak. A mitmeng chu a de sar sar a. Chumi a han hmu zet chu Zovi chuan a nau chu a ta ni tawh lovin a huat em em nula ta chu a ni tih a hrethiam ta mai a. Bela a rawn chhuah ni tlai chuan Lianzuala chuan, Ka u, Ukil chu zawn buai a ngai lovang, ka rilru ka siam fel tawh, a ti a. Zovi chuan zawhna mitmengin a lo en thuai a. Ka inpuang dawn, thil sual titu chu keimah hi ka ni a. Roreltute chuan engtin pawn min rel sak mah se ka pawi ti tawh lo, Lianzuala chuan a ti a. I inpuang dawn emaw, dawn lo emaw, i tana dinsak tur che chu a ngai alawm, Zovi chuan a ti a. Kum 18 kum tling i ni tawh a, tualthah tum thubuai i nei dawn a. Kum tam tak pawh i tan phah thei asin. Rei lo zawk tan chu ka inpuang dawn tih pawhin tum tho tur a ni, a ti a. Lianzuala chuan a lu a thing a. Ka tang rei chuan ka ring lo, min pui thei tur an tha em mai, a ti a. Tunge pui dawn che a? Zovi chuan a ti a. Irene-i pain Zovi chuan, Minister te chu court rorelna an inrawlh theih i ring a maw? a ti a. A nau thil thlir dan a zim zia chu mak a ti zawk a. Lianzuala chuan, Ring awm teh e, kan hre mai dawn alawm, a ti mai a. Thla hnih hnuah chuan court chuan Lianzuala chu kum thum tang tur leh cheng si nga chawi turin a ti ta a. Pu Lalrinthanga chu a fanu pindanah chuan rilru buai tak hian a vei ngauh ngauh a, a fanu leh a nupui ngawi renga thu a thusawi ngai changa hnuai lam bih tlat te chu lungawi lo tih hriat tak hian a kal pel a, tukverh bulah chuan a han ding vang vang a, a lo let leh a, chutiang bawk chuan a vei leh thin a, amah hi doctor a ni a, Pathlawi ni mah se, ka thianpa fapa a nih avangin nei ngei turin ka duh che a ni. Ka duh lo tih leh ngawt thin mai. Ka duh lo, ka duh i lo tih vel mai mai hi ka ngai pawimawh tawh dawn lo, a ti a. Irene-i chuan, Ah, ka pa, ngaihzawn pawh kan inngaizawng, ngaihzawng ngaihzawng tih a ngai lo, Ramthanpui nen in inngaizawng thin tih ka hria a, thi lek lekin mi i lo sawi sak tir a, Lianzuala i ti em aw ni? I ngaizawng leh a, i ngaizawng der emaw ni zawk ni? Heti hian kum thum chhung zel bang a zut leh a zut leh phah a. Mi hian i awmdan hi an hre lo emaw i ti ania nge? An hre vek, Minister ka nih avangin an sawi lang ngam lo mai mai a nih hi. Ngaihtuah rawh, hetia duh duha tlangval tam tak i bawl zan kual vel hian ka politics hmakhua tur i ti chhia a, Dinhmun derthawng takah mi i dintir mek a nih hi, Pu Lalrinthanga chuan a ti leh a. Irene-i nu chuan, Nia, Rinbawih, i pa sawi chu a dik. Amah hi i hriat angin doctor lai a ni a, pa tha a ni a, hetia palai hmel te kan hmuh takah hi chuan inngaizawng chiah lo mah ula, neih tlak a nih avangin in han innei mah ang a, nupa hmang inhmangaih dun tak in la ni thei ang, a lo ti ve a. Irene-i chuan, In hre lo a nih hi, a nupui hmasa pawh kha kut a tla a thlak thin avangin kut thlak kut thlak tih mai mai a nupui hmasa te chu mi chhe dai kilkar ami kut thak hnawihna tawk vel chauh a nih reng kha. Nanga dinhmun nen chuan a inang lo hrim hrim, kut pawh lo thlak thin che mahse i tawrh awm tak i tuar. Pa a, insum deuh teh. Irene-i nu chuan a lo ti thuai a, Pu Lalrinthanga chuan, I fanu hi insumna tlak pawha a khawsak ngai tawh loh hi, en ta che, thisen chhuah hmang a nih hi. Irene-i lam chu a hawi a, Pasal nei tur chuan lo inbuatsaih ang che, neih tur ka tih chuan neih tur a ni mai, a ti a. Irene-i chuan, Ka, Lianzuala kha chhuak leh thuai tura ngaihdam dil sak min tiam a ni lawm ni? Tunah. Pu Lalrinthanga chuan, Tiam lul lo mai, a ti nghut a. Min tiam kha, tiam lo. Nang ka tiam lo che, i hming a sawi tel lohna turin thu ka pe mai a nih kha. Mahse ka pa, amah hi hausa tak asin, reiloteah Mizorama hausa ber, Thil ti thei ber a la rawn ni thuai dawn asin, Irene-i chuan a ti a. Pu Lalrinthanga hmel chu a dur khap khap a, a fanu rilru chu a hre chiang lutuk. Mahse, a hre sual tih a la inhre lo a nih hi. A hausa reng reng lo, engtikah mah a hausa dawn bawk hek lo. Mak ti taka a nupui leh a fanu te melhna chu hawisanin a fanu dawhkan bulah chuan a thu a. Irene-i chuan a nu ro a khawm alawm, a nu chu mi hausa tawn taw, Arab mi Pu Lalrinthanga chuan a fanu tawng lai chu a lo tawng khalh leh a, Ka hria, Thanhliri chu a hausa alawm. Mahse tunah chuan a thi tawh a, a hausa tawh lo, a fapa pawh hi a hausa hek lo. A nu ro lah a khawm dawn hek lo, a ti a. Tunge khawm dawn? Irene nu chuan a lo ti vat a. Pu Lalrinthanga chuan a fanuin a ti a. Irene chuan, Dawt, A rokhawmna thu rochhiah pawh ka hmu. Zohriatpui chuan chan engmah a nei ve lo. Lianzuala vekin a khawm dawn. Chumi Lianzuala hausakna hmanga a pa rilru hneh a inbeiseina chu hlauhthawnna hian a rawn thlak a. I hresual a ni e, a fanu a ni. Khawm dawn ni. Chuvangin mi hausa nupui nih te chu inbeisei duh ting lo mai rawh. Tha te a awm ve mai mai hi tum la. I pasal tur hi i hmangaih deuh deuh theih nan lo tawngtai bawk ang che, a ti a. A thu tawp sawi zawh rual chuan a tho a, hawi pawh hawi let tawh lovin pindan chu a chhuahsan a. Irene-i chuan boruak chu vawt ta ngawih ngawih hian a hria a.